cái dream chu Mizoram ta na thil ti thei enge moni tak phau chu ve he ka duwa Mizo te tan enge thisen sang te zun thlum te tak sa chak lo tak sana he tak sangwai ti ang chi te period mu mal lo ti ang te zu in mi thleng khan a that na khalo tam em tu na kan products mu chu ka dream chu ma ni na zong tu ni lawin nam hu chhuak tu ni ania mi pakhat nei tur pu a har sa taka ka be nuwa po mi sang thum chong ka network kan lo thei ni chon hei aya thil ro pui zo khi kala ti thei nge yang ti be sein he shu han ka telani Còn mình chú là lâu xí mà nè CM tết thì mình cầu mấy chuyện tu na hiền ram hun veng lại kan cheng mấy cái này hết cheng rang leng in mua hiền cái ron tel chan ber chú kan business infrastructure này mo production này mo marketing strategy te inge kan knowledge development kan nei theina na ron tel kan nia pakhat na ni chu kan du thewa masela pakhat na lo ni kher lo mai la he cheng rang le ngien mu kal tlanga inge real life tak tak kan business lo tin kha keini chon kan ron lo tin theina tur khan keini chon kan ron tel chan berani 2021 khan hemi entrepreneurship line hi kalo mel hriat chho ve tana atan tira chuan BA vel kan kal lai kha chuan business city kha tum ngai lo sarkar na kha thok tum thina ni professor ni ka tum wang ne MA po Mizoram University ka kalna chana ni ta chuan kan ka khama sela 2021 atang khan soi to angin entrepreneurship line khan har tharna ka changta ni chu ta tang chuan ka chung te chuan MA ka zo thleng ka zo nu thleng khan sarkar na dil ro chu ti kha ti min la ti ni ma sela ke ma khan entrepreneurship line han ka tui to em awang khan ka ban san phal to lawa sarkar na ai chuan hemi line na hian kaltlang lo kha ka tum ta chu ta chuan tu na hian ama chuan hei business a hian part time ang hi chuan thil ti pani ka lo nei ta ni ma sela part time rut kha chu ka du tok si lawa full time in commitment tak tak ka kalpuya enge he ta din hun sang tak ka thlen theina turang khan full time ka du awang khan le Mizoram chung che ka aim lawa Mizoram pon thlenga in export quality khatinga ti theisel ka du awang khan tu na hian full time in hemi entrepreneurship line na hian chengrang le ngen mu kal tlang hin karon tel top me ne ka dream chu ma sabera chuan Mizoram ta na thil ti thei enge moni tak phau chu ve he ka duwa chumi chu ama sabera chuan drinks ania drinks sokal chhozel do na kina in la chhozel anga drinks ti khan ka du tok me nga chumi drinks mang chuan Mizoram chung mai ni lo Mizoram pon thlenga enge thon chu ha kan tumani chu ama sabera chuan ma sela Mizoram chung atang kan chang do na chu ta tang chuan enge marketing strategy te ting han ka han zir chhonga chu ta tang chuan ai malak chhozel kan tuma chu mi drinks chu a that na em chu Mizo te tan enge thisen sang te
zoom thum te taksa chaklo taksana he taksangwai ti angchi te period mu mal lo ti te zu in mi thleng khan a thatna khalo tam em me tu na kan products mu chui Mizoram a tin la lawa tu na hin kan hriat thei china chuan kan ti tumang taka ti hin lom lawa chu Mizoram mai ni lo India ram kan han thlir po hian kan Google vel research vel kan neya po hian kan ti ang dewa ti ma sela kan kaldat ang tur taka kal hi tuma an la lawa kan hmu china chuan an lo pala ni chuan kha chu thu hran ni sela ma sela Mizoram chunga na chuan first mover advantage tak kan nei do na chu wang chuan he business hi a practically pon a future a bright leni de ha ka sei do ni kaming chularin kiminia ke pang khwa atanga lokal kania te chuan chen rang le ngen mu season 3 a hian karon tel chan ber pakha chu ama sa in entrepreneurs line han ka tu emma chuan ka thiam te ka skills te enge in chersiam na sat kalama mu emma chumi atan chuanin hemia hianin lokna tam taka char thenge in be sein he season 3 chen rang le ngen mu season 3 a hian kalau tel ani ka dream chu masa in dream lifestyle ka naya ke ma hianin hunrei tak chung chu athi thei lawa chumi ti hlot leng tur chuanin karon tel ani he show a karon tel chau chan dan chu masa in ama hianin ama in networking lampanga hianin sunu te mazung kalau nei to a ta chuanin mitam tak hianin bulka chan tir chuan min ring lawa ka chung te ngei po hianin min ring lawa family ya te po support kadong lawa achan chu kami jani na in milau ti te le enge ka ti chi ni lau ti te in chong kam na tak tak te po kadong china amai ro chu heng zung zung hi mishing chu kanin zira theitop kan chua pathian rin chanta chunga thil kan ti ni chuani kan hlo tling the ni ti proof ka du'a sumi ti hlo tling tur chuan theitop ka chua reng boka ti chuan networking lampanga po chuanin theitop ka chua ti ha ka kal chawa ti chuan chu ta tang chuanin ka network ka mi sang thum chuang bor velan lo om chawa chu ta ka ngai to ta chu mi pakhat nei tur pu aka struggle na sa zia ka ngai to hnuwa khatiang mi pakhat nei tur pu a har sa taka ka be hnuwa po mi sang thum chuang ka network kan lo om thei ni chuan hei aya thil ro pu zo ki kalati thenge nge yang ti be sein he show a hianin entrepreneurs line a hianin nge malak chau ka du a zau zo ka ke ma thei na te man chwa ka du a chuan be sein na sang tak nen he show a han ka telani le chuan kan chung kwa hi thing tlang mi kan ni a lo ne a zong te kan ni a ding hun sang tak le khosak sang tak kan ni shan lawa ama ero chu ka chung kwa kan chung ko in nga na lian tak pakhat kan ni a ka chung ko tan wo in ha ka lo ding chak bo kan ka dream chu ma ni a na zong tu ni lawin na mu chak tu ni ania chumi ti hlo tling tur chuan thei top ka chwa bo kan ni